Zanina kan zirlai chu Rom bungriat chang 24 leh chang 25 a ni. Beiseina in a ni chhandamin kan awm ni. Nimahsela hmuh theih reng beiseina hi beiseina a ni lo ve. Mi in a hmuh theih reng chu engati nge a la beisei thin? Kan hmuh loh chu kan beisei erawh chuan kan nghak fan fan thin a ni. Kan hmuh loh kan beisei erawh chuan kan nghak fan fan thin a ni. Lalpana thu thianghlim kan chhiar tak te kan zatan mal min sawm sak rawh se. Awle, zanina kan zir tur hi ringtute beiseina tih a ni a. He thupui hi pawimawh hle a, ringtute nuna thil pawimawh em em te zinga pakhat chu beiseina hi a ni. Ringtu nunah hian beiseina a bo tawh chuan mahni intihlum duhna hial te pawh ringtu ni te tan ngei pawh hian chutiang rilru chu put thei a ni. Ka la hriat reng chu Billy Graham-a biography Oemin an pek chhuah hi ka chhiar a. Tah chuanin a nupui Ruth i kha missionary te fanu a ni a, a nu leh pa te chu China missionary an ni a. Tah chuanin enge harsatna hrang hrang a pal tlang ve a ni. Mission field ah khan China a Pathian thusawi hautak dan tur chu kan hrethiam ang a. Tah chuan missionary te an beidawng lutuk, mahni nghawng ngei an tan lai te pawh i Ruth-i chuanin a naupan lai chuanin China a mission field a awm lai chuanin a hmu a ni a mitin. Chutiang khawpa hun harsa lo paltlang chu a ni a, rilruah chuan engatinge missionary ve meuh si engatinge mahni nunna ten lak duh ang tih te pawh awm thei a ni. Amaherawhchu beiseina a bo tawh chuanin mihring nun hi beidawnna ah hian a lut a, chu chu sual Setana hmanrua a ni a, chu Setana hmanrua tenawm tak chu bei leh tur chuanin beiseina hi kan ralthuam neih pawimawh lutuk pakhat a ni tih hi zaninah hian i lo hre thar leh ang u. Tichuan Rawmbung riat chang 24 ah hian beiseina in a ni chhandamin kan awm ni tiin bul a rawn tan a ni. Beiseina in a ni chhandamin kan awm ni a tih ah hianin Chhandamna chungchanga kan sawi fo tawh thin ang khanin chhandam tawh, chhandam mek leh chhandam la chhandam tur ang hian ringtute chhandamna hi Bible hian thuthlung tharah hian fiah lutukin min zirtir a ni. Zohana chuanin amah chu ring apiang chuan chatuana nunna a nei tawh a ti a, chuvangin chhandam tawh a kawk a chu chuan tichuan amah chu ring apiang chuan boral lo chatuana nunna neih zawk nan a ti bawk a. Chutiang bawkin, amah lo lawm apiang te hnenah chuan Pathian fate nih theihna thu a pe bung khatah khan kan hmu leh bawk a, Zohanah vek khan. Chutiang bawkin Korinth hawn khatna bung khat chang 18 ah chuanin Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a nia, keini chhandam mek te tan erawh chuan Pathian thil tih theihna a ni a ti a, chutah chuanin piangthar tawh ringtu nuna enge nun Chhohpui mek, nitin mahni hreawm pawi se lo, mahni kraws pu a, mahni duhdan dah lal lo a, Lalpa duhdan dah lal a thlarau hruai awm mek te nun a rawn sawi fiah a. Tichuan, i Rawmbung riat chang 13 ah chuanin tisa dan a inawm chuan in thi ngei tur a ni tiin tirhkoh Paula chuan he bung riat kan zirah khanin kan hmu a. I tisa dana ringtu hi awm ngei a awm leh zel chuanin i a thi ngei dawn a ni. Tisa dana kir leh a nih chuan Nimahsela thlarau eh taksa thil tih te thlarau a in tih hlum thin chuan in nung ang a ti. Chuvangin ringtute ngei pawh hi kan la bo theih zia kha khalai chang atang khan a lang chiang em em mai a. Chhandam mek chu tunge kan tih chuan taksa thil tih te Pathian thlarau thianghlim ama awm cheng a thil tih theihna tih hlawm zel ti hlum zel tu a kha chhandam mek zel chu a ni ta a ni. A nih leh engatinge tih hlum zel ang beisei a nih vang a ni. Enge beisei chu? Chu beiseina chu Zohana lehkhathawn pakhatna bung thum chang thumah chuanin unaute engtin nge kan lawm dawn tih erawh a la lang rih lo e, amah chu rawn kal hunah chuan amah ang takin kan la hmu dawn an hmu dawn tih zawng kan hria. Amah chunga chumi beiseina chu nei apiangin amah thianghlim angin an ti thianghlim thin a ti. Chuvangin Lal Isua Krista chu a rawn kal leh dawn a engti turin Chhandamna famkim min pe turin taksa chhandamna in an rawn kal dawn a ni. Chhan, taksa chhandamna min pe turin an rawn kal dawn a ni tih kha kan zir tawh a. Mi thianghlim lawr tura Lal Isua rawn kal hunah hian Thi tawh te, muhil tawh te taksa a kaihthawh sak anga, ama ropuina taksa thi thei tawh lovin a thuam sak dawn a ni. Ṭawih vek tawh pawha Lalpan a kaitho leh dawn a, ropuina taksa a pek tur thu Bible a beiseina ropui lutuk Korinth thawnkhat bung 15 phei chuanin he mithi thawh lehna leh he taksa ropuina taksa chungchang ringawt hi dipchiar takin a bung pumpuiin a khel ber kha a ni tih kan sawi tawh bawk a nih kha. Tichuanin i chu mi beiseina chu a ni i ringtute ina an beisei taka chu. Chuvangin chhandam tawh ni mah ila, chhandam mek ni bawk mah ila, chhandam tur kan nihna hian beiseina min pe a nih chu. Chu taksa, tho leh taksa chu tuman an la chang bik lo va. Lal Isua Krista ruala tlemte i kaihthawh a awm a, Jerusalem-a mi thianghlimte nena inlar, Mathai bung 27 chang 52 thla a kan hmuhte chanchin kham te lo le. Tin, Eliza nung chunga vana hruai te, Enoka nung chunga vana Lalpa hnena hruai te tih loh kha chu i an taksa hi mi thianghlim thuthlung hlui leh thuthlung thara thi hmasa te pawh chu muhil angin an taksa chu sawi a ṭawih vek tawh a ni. Chu chungte chuanin tho leh taksa hi an la chang bik lo va. Tichuanin Hebrai bung 11 a tawp lama sawi angin anni chu kan tel lo a tih famkim an awm lohna turin Pathian in fel takin thil a remruat a ni. Tichuan, i Krista lo kal hunah chuan amang takin kan la hmu dawn a ni tih hi Kolosa bung thum chang khat atanga chang thumah khan kan chang li thlah khan kan hmu a. I amah chu awm pangai ang takin kan la hmu dawn a ni maw? Chuvangin Krista in nunna chu a lo inlar hunah chuan ama hnenah ropui zingah nangni pawhin inlar ve ang a ti a ni. A van ropui em tawh. Chuvangin Kolosa bung thumah chuanin le thil awmah te chuan ni lovin vana thil awmah te chuan in rilru nghat tlat ro a ti a. I le thil awmah te chuan nghat lovin maw a ti a ni. Engvangin maw in thi tawh a, i in nunna chu Krista Isua hnenah thuhruk in awm tawh a. Krista in nunna chu lo inlar hunah chuan nangni pawh hnenah chuanin ropui zingah in inlar ve ang a ti a ni. Chuvangin i kan la tih famkim a kan awm tur thu te a la sawi a. Tin, Hebrai bungkua chang 28 ah chuanin mi tam tak sual tlan nan vawi khat i hlan a awm tawhin a vawi hnihna chuan a chhandamna beiseitute hnenah sual tel loin a inlar ang a ti a. Chuvangin chhandamna hi thil lo la thleng tur ang hianin chang thum ngawt kan han tar chhuak a, chang thum chauh a awm tihna erawh a ni lo va. I chang thum theuh a nih chu maw chhandam tawh, chhandam mek leh chhandam tur. Tin, chhandam mekah khan Kolossa bung thum chang sawm kan en chuanin chu mihring thar chu hriat hriat famkimna nei turin a siamtu anpui anga siam tharin a awm mek a ni. Mek tih kha chu la famkim lo tihna a ni tawh. Tichuan, Rom bung 12 ah chuan chhandam mekah khanin bung 12 chang khat leh chang hnih ah chuanin duh tak te Pathian khawngaihna avang hian inthawina lung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in Taksa chu inhlanah ka ngen a cheu, chu chu inrawngbawlna awm reng a ni. Umm, he khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriat fiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh ro a ti a nih kha. Chuvangin, i taksa hlan leh rilru danglamna kha chhandam mek te awm dan tur chu a ni tih kha ta tang khan a lang chiang leh em em bawk a ni. Chuvangin zaninah hian kan hriat tura chu chhandam tawh Piangthar, chhandam mek ringtu nun, chhandam tur taksa chhandamna famkim a hi i chung ringtu chhandam mek te chuan kan beisei kan nghah fak chu a ni. Beiseina in a ni chhandamin kan awm ni a tih awmzia chu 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 a ni. Min hruai turin Lal Isua i rawn kal leh dawn tih hi Lal Isua'n hmun tam takah min tiam a, Zohna bung 14 ah chuanin i Ti hian min hrilh a, Maw in tan hmun siama ka kal dawn hi, ka kal chuan ka rawn kir leng a, ka hnenah ka hruai ang cheu ti a ni. Chuan min hruai tura a lo kir leh tur thu hi Lali chuan chiang takin a sawi a. Tin, tirhkohte thil tih bung khat kan chhiar chuanin i Lali Sua chu vana ni 40 hnua hruai chho a awm hnu khanin zirtirte chuanin thlahlel em emin an thlir a, an en a, an ngai vawng vawng a, van lam khan hawi vawng vawng mai a ni. Mahse tah chuanin puan var sin vantirhkoh pahnih te khan rawn lang ta a. Galili mite ung atiin van lam hawi a, In hawi reng, he Isua vana hruai chho in hmu ang bawk hi a rawn kir leh dawn alawm, tiin an hrilh a ni. Tichuanin Thesalonika thawnkhat bung li chang 16 chuan Lalpa ngei chu au thawl nen vantirhkoh chung nung ber aw nen Pathian tawta rawtri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin keini, tichuan Krista muhil te chu kaihthawhin an awm ang a, Tin keini nunga awm let awm te chu van hmunah maw thlarau enge van hmunah te khian Lal Isua hnenah chuan hruai chhoin kan la awm dawn tih kha chiang takin min hrilh ta a nih chu. Chuan Krista lo kal lehna beiseina hi Chhandamna famkim kan chan hun tur a nih avangin chu chu thlirin i chu beiseina chhandam kan nih zia hi beiseina i chhandamnaah hian a lo tel hrim hrim a ni tih hi ta tang hian a lang chiang em em a ni. Nimahsela hmuh theih reng beiseina i beisei na a ni lo ve. Umm Zohana thawnkhat bung thum a sawi ang khan chang hnihna i engtinge kan awm dawn a la lang rih lo ve a ti a ni. Kan hre lo a ti lo va, a la lang rih lo a ti a ni. Chuvangin kan la hmu lo a ni. A ropui tur zia hi chu Bible hian min hrilh a, i mit tinrengin a hmu ang a, tichuanin khup tinreng a la a hmaah hian a la chhingchhi dawn tih te min hrilh a, mitinin an chanchin a hma an la sawi tur thu te min hrilh a. Tichuanin i then hmun thenkhatah chuan chhun a ni ang a, i tichuan buh an rawt sawm ang a, aw loah te thenkhat hna an thawk ang a, hmun thenkhatah erawh chuan unau an mu huil ang a, an pahnihin pakhat lak chhoin a awm a, pakhat hnutchhiain a awm ang a ti a. Chuvangin hmun thenkhatah chuanin zan a ni dawn a, thenkhatah chuan chhun a ni dawn tih kha Bible hian fiah takin mi thianghlim lawr tura Krista lo kal hun hi min hrilh a nih chu. Chu mi beiseina chu kan nei avangin hmuh theih reng beisei hi beiseina a ni lo ve. Zui kan hmuh theih reng a hi kan beisei hi chuanin beisei tur awm hleinem tiraw. Tunah hian Lal Isua Krista lo kal leh ta sela beisei tur awm lo. Mahse lo kal leh loh avang tak hian kan la beisei ta a ni. Engvangin maw min tiam a ni. A ni leh thutiamah hian a ding nghet em kan Pathian hi teh reng mai. Maw Bible ah hian mi pakhatin a chhut danah chuanin a chhutna rei leh tawh a, hei hi chu tlemin a ṭhing leh tawh deuh mai thei a. I hrilh lawkna hi zasarih leh tih a awm a, tichuanin chung zinga 195 vel chu tih puitlinin maw tih nge a awm tawh nih chu, a thleng dik tawh nih chu. Chu chu a percentage awng zawngin za ah zel engzah nge thleng dik tawh tiin kan chhut chhin a, 81.6 Maw vel kha ni khang lai pawh khan. Tunah phei chuan khang lo pawh kha thleng dik tam tak a awm chho tawh ang. Chuvangin Pathian thu hi a eng lai mah hi a do dawn lo va, Lalpa ka atanga thu chhuak tawh chu Isai bung 55 chang 10 11 in a sawi angin, Ruah chu van atangin a rawn sur a, khi lamah khian a kir leh tawh lo va, lei hi a chawm zawk a, eitu hnenah ei tur a pe a, buh chi thehtu hnenah buh chi a pe. Chutiang bawkin ka ka atanga thu chhuak chu ti thil tih nei loin ka hnenah kir lo vang a, ti tura ka tirhnaah chuanin hlawhtling zawk ang a ti, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuanin Lalpa ka atanga thu chhuah tawh chuanin a hlen ngei ngei dawn a ni. Chu thu chu ni vawiin niah hian unaute u, ringtute kan beiseina inngahna chu Krista lo kal lehna hi Nghakhlel tur kan va ni leh zual em? Tunlai thil awmzia inthlir hian Pathian lo kal lehna, Lal Isua Krista lo kal lehna hi nghahhlelh tir zual cheu rawh se. A nihna takah chuan Thessalonika thawnkhat bung sawm bung li chang 16 thla kan chhiar chuan chang 18 naah chuanin tichuan Krista hnenah kum khuain kan awm tawng a ti a. Chung thu chuan heng thu hian inthlamuan rawh tih a ni. Krista lo kal leh nei ringtute tan chuan kan beiseina tih famkima awm hun ni a nih avang hian infuih nan kan hmang tur a ni. Tiraw, chu chu kan sawi fo tur a ni a, a lo kal lehna chungchang hi infuih nan kan hmang leh tur a ni. A nih leh ringtu hmasa te khan chu chu infuih nan an lo hmang thin em teh reng mai. I Korin lehkha thawn te kan chhiar chuanin a tawpah chuan Tirhkoh Paula chuanin Maranatha tih Aramaic tawng hi a rawn hmang ta keuh mai a nih chu. Greek tawng, Koine Greek-a kha lehkha thawn kha ziak a nih ni si kha a tawpah chuanin Maranatha tih Aramaic tawng kha a rawn hmang a, chu chu Lalpa chu a lo kal leh thuai dawn maw? Lal Isua hi a rawn kal leh thuai dawn tih kha i ringtute kha fuih nan khanin a hmang a ni. Chutiang chuanin i ringtu hmasa te ni rawn hnuaia i enge Kraws-a a nung chuan khenbea hal hlum te khanin Lal Isua Krista an tan tlat avangin beiseina nung an nei avang khanin hlim takin an martar hlawm a nih kha. Chu tih duh dahna hnuaiah chuanin tunah pawh hian Kohhran hi kan lut mek a ni tih hi i chiang ang u. Engvangin nge he Covid avang hianin Kohhran kher kher nga ti nge Kristian te nga ti nge Biakin khar an tih kher kher kan tih chuanin a phena Krista dodaltu thlarau che hi i hrethiam ang u maw? Chuvangin chung chauh chu ni lova vaccine la duh lo te pawh nek chepin an awm zel a tunah hian dan lo angin dan an pass a chung te pawh chu zaninah i kan hriat dawn a ni Lalpa chak neiin. Chutiang chuan vawiin niah hian kan hriat tura chu Pathian hian duh dan dan a nei a, chutiang anga mi rinawm taka kal zel chuan thih thlengin rinawmin awm rawh a ti a ni. Maw thih thlenga rinawma kan awm hi a va pawimawh teh lul em tiraw? Chungte hnenah chuan Lalpan nunna lal lukhum pek a thiam a ni. Thih thlenga kan rinawm chuan Lal Isua'n nunna lukhum min pek a thiam a, chu chu thupuan bung hnih chang sawmah fiah lutukin a kohhrante hnena a thuchah khan a sawi a nih kha. Chuvangin hmuh theih reng beisei hi beiseina a ni lo ve. Kan hmuh loh tak avang tak hian kan beisei tur a ni. Mahse rawn kal leh hunah chuan kan la hmu dawn, a van ropui dawn em! Maw, Krista lo kal leh hun chu a Pa ropuina nen, Ama ropuina nen, a vantirhkoh hote nen a rawn kal dawn a ni. Chumi hunah chuan a thlan te chu kawlkil li ta hip chhawng a Mathai bung 24 chang 32 thla sawi ang khanin a hnenah hip chhoin kan awm dawn a ni, thlan te chu van ropui dawn em unau teu tawrh. Chu chu ni zaninah hian kan beisei chu Krista lo kal lehna hi lo beisei tha leh rawh u. Krista lo kal lehna hi sawi uar leh rawh u. Ti ti ah te lo nei rawh u. Inchhung inkhawmna ah te hianin infuih nan te hian hmang thin rawh u. A va pawimawh em tiraw tunlai khawvelah hian Krista lo kal lehna hi sin ringtute beiseina chu khawvelah hian tunge beiseina nghat? Khawvelah hian beiseina pakhat mah kan nei lo tih hi hriat tur. Khawvel chu engtin nge tih? A chakna te chawpin a boral mek. Tunah pawh hian en ta che aw boral mek hi maw? Khawvel chen tumtute chu tunah pawh hianin an boral mek a ni. Mahni lawkah mi vanduaina i nimahsela, mihring nunna der dep zia leh khawvel in ropuite hi engmah nih loh zia, inngahna tlak an nih loh zia sawi nan zawk tehkhin thu ah hman ka duh a. Florida, Miami ah chuanin condo an tia, multi story building maw chhawng eng emaw zat a sang chu a zat ve vel kha hek thla huam mai a ni. Zan an muttui an muttui lai takin A chim leh nghal a, mi engzah nge khatah khan chhilhin awm tih pawh hi an hre lo. Tunah hian rin thu chauh a ni. Mi 12 chu i a latest ah kha chuanin an ruang chhar a ni tawh a, thi a puan a ni tawh a. A bak 150 kha an chin hriat a la ni lo. Concrete leh thir a keh chhe hnuaiah khanin a chhan chu fit engemaw zat sang kha maw fit khat lek lek khatiangah khanin i a per ta vek ta a nih chu, chim ta vek sia. Umm, a van pawi dawn, a pan pawi em te ro. E nuam tak an awm a ni maw? Khawvel ram changkang berah pawh chutiang thil chu rapthlak chu thleng a nih chu. Vawinia hian kan hriat tur chu kan innghahna nghing ve ngai lo chu Lal Isua chauh hi a ni tih hi hre thar leng u. Khawvelah hian unau rinna nghat suh, i in nuam takah khan i rinna nghat suh, i fate ah rinna nghat suh, i pasal ah rinna nghat suh, nangmah pawh rinna nghat suh. Lal Isua chauh hian rinna nghat ang che. Chu Lal Isua chu niminah nen, vawiinah nen, kumkhua pawhin a pangai fo. A thutiam a danglam ngai lo, a rinawmna a kiam ngai lo, a thatna hi a dai ve ngai lo. Kan Pathian nung chauh chu fakin awm rawh se. Chu kan Pathian nung chu kan Pathian a ni a, a thlarauin min chenchilh a, a thlarauin min thlamuan thin a ni. Zaninah hian chu beiseina chuan thlamuanna min pe a ni tih hi mahni testimony share ka chak tlat. Kha Aizawlah khan lir nasa taka vawi khat a nghin tum kha in hria anga, khami tum khanin sitting room ah hian ka thu ka mu a ni. Ka mu hi ka har a nih chu zing dar hnih bawr vel a mi kha aw a nghin kha nghin nasa reng khawp mai a, ih ban bulah hian a nih chu ih sofa ah hian ka mu a. Tah chuanin i tui taka ka muhil kha ka harh ta tlat mai a nih chu lir nghin hma chiah khan. Chuanin lir kha nghing dur dur a ni. Ka chhungte dang chu anmahni ka sawi nepna ni lovin i an hlau em em a, thenkhat phei chu kekawr pawh ha hman tha tha hman lovin tawn zau te nen a rawn chhuk a, a thenkhat i Kawngkharah tan in hnawh tawh ta an au chel chul mai tikhan i a mak khawp mai. Mang an na hi maw chhe te mah hi awm lo a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlamuanna ka pe cheu tih hi Lal Isua hianin a va han dik chiang em tiraw. Keima thlamuanna ka pe cheu, khawvelin a pek ang chuin ka pek loh cheu hi a ti. Zohana bung 12 chang 20 Zohana bung 14 chang 27. Lali suaina thlamuana min pek hi e. Khawvel thlamuanna ang a ni lo unaute u. Khawvel a mang an lai, khawvel a nghing dur dur laia maw an buai an phi cheng chung laiin Lali sua chuan thlamuang takin min chawlh tir thei asin. Ka unaute u, chu thlamuanna chu inneih theih nan Lalpa hi lo bel ula, Lalpa ang chhungah hian lo tlu lut ve ang che u. Zaninah hian chu chu ka chah mawlh mawlh duh cheu a ni. Pathian thlamuan hi a tak asin. Thu a ni ringawt lo, thu a ni ringawt lo. Thlarauin a min thlamuan chuan maw nghing dur dur mah sela tih kha tiraw Psalm 46 in kan hlau chuang hek lo vang. A ni tiraw Lal Isua pawh thlipui leh ruahpui karah khan lawng mawngah khanin tui taka mutthilh kha a buai hleinem a zirtirte zawkin Lalpa kan thih phal em mi an rawn ti a, mang angin a rawn au a ni tiraw. Tunlai khawvel in en hianin in mang chang thin em? Mang ang suh u, Lal Isua hi Lal thut phah la thu reng tih hria ang che u. Isaiah bungrukah chuanin Lalpa chu lal thut phah sang taka chawisana thu ka hmu a tih kha. Vawiinniah hian Lal Isua Krista hi chu lal thut phah chuan a la thu reng a, ro a la rel reng. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei ai hun khirh zawk pawh kan la tawk dawn. Sakawlh rorelna a la tan reng reng lo. Hei hi sakawlh rorelna maw in lo ti palh ange? A ni reng reng lo. Dress rehearsal chauh a nih hi. Hetiang deuh hi ni dawn e. Ka fate u in ring ro ti ve chauh a ni. Chuvangin hetiang mai mai a in zam a maw in lungngai nih chuan engtinge thil lo thleng tur leh hun lo thleng tur hi in hmachhawn tak ang. Duh tak teh u. Nangmahni awma hian khawvel a ngam tawh tih hria ang che u. Johana bung Johana thawnkhat bung li chang li. Nangmahni awma chu khawvel a awm ai chuan a ropui zawk. Tunge nangmahni awma chu? Krista Isua Thlarau Thianghlimin a awm a ni. Chu chu tu aiin nge ropui zawk? Khawvel a awm Setana leh a hote, a ramhuai zawng zawng te ai hian a ropui zawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia hian hlauhna thlarau hnathawh zawng zawng chu Isua Krista hming ka do dal a, tuna he thu ngaithlatute zawng zawnga hlauhna chhete awm pawh hi Isua hminga tlanbo nghal turin thu ka pe e. Diabola chu do dal ro ti chuan a tlanbo san ang cheu tih ziak a nih avangin thu ka pe a ni Lal Isua hmingin. Hallelujah! Amen. Pathianin hlauhna thlarau pe lo che, thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel tak neihna thlarau pe che sin. Chuvangin huai takin awm rawh, chak tak leh huai takin awm rawh tih kha Lalpan Josua hnenah ram lak tur a la tam a nia tunah hian hlau a khur a, kur tur kan ni lo ringtute hi thim a chhah poh leh Pathian ropuina chuan a thuam nasa dawn che alawm. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawvel hlau a kur laiin ringtute chu kan alh chhuak tur a ni. Khawvel eng ni tura koh kan nih hi. Hallelujah! Amen. Hallelujah. Amen. Ringtute chuan Lal Isua kan beisei ni. Khawvelah kan beiseina kan nghat reng reng hlei nen. In ropuiah, hlawhah, sorkar hnah kan nghat lo. Isua Krista hi kan beiseina. Kan rin, chhan, lungphum, danglam ngai lo, che ve ngai lo, nghing ve ngai lo, kan innghahna hi a van nghet em. Lalpa chu fakin awm rawh se. Daniela bung hnih a, Nebuchadnezzar-an a lalpa inlan a hmuh kha. Tiraw, ani chu mangang a nih kha, ring lotu chuan an mangang thin alawm. Mahse maw, kha lungpui, kha milim ropui tak ke rawn delh keh sawm fektu, khawvel luah khattu kha Krista Lalram asin. Kan Lal Isua nen hian vawi khat ro kan la rel dawn tih hi hria ang u. Thupuan bung 20 chang li. Chuvangin Lal Isua Krista nen hian ro kan la rel dawn asin. Hallelujah! Tlansa te chan ropui zia hi zaninah hian Isua thisen a tlan teh u, hre thar leh rawh u. Pathian thlamuanna rilru reng reng hriat chian loh khan in rilru ngaihtuahna chu Krista Isua chuan ven sak cheu rawh se. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Heng karah hian mang ang suh u. Lalpa ka lawm i ti zawk rawh u. Ka rinna ti chak tura harsatna min tawh tir avangin lawmthu ka hrilh a ti tih zawk tur. Ringtute hi harsatna leh thlemna karah hian kan kur tur a ni lo, kan chaw a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Mam mam tih mai tur, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Naupang te chaw hlauin an tlan chhe ngai mi? He harsatna hi ngah nge i hlauh? I chaw a nih kha, i thlarau chaw a nih kha, i pa in a ngam vek tawh tih hria ang che. He chaw hi hlauin tlan tawh suh. Lalpa ka lawm e ti rawh. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa ring apiangin Amen lo pe rawh u. Lal Isua beiseina nghattute u, Pathian lo fak rawh in awm hmunah khan kan Pathianin heng hi ngam tawh sin. Engtin tih Lal Isua tawngkam ka la dawn? Hallelujah! Zohana bung 16 chang 33 ah chuan maw he khawvelah hian hriaumin in awm thin a ti. Nimahsela in thlamuang takin awm rawh u tih Lalpa chu fakin awm rawh se tiro. Khawvelah hian hriaumin in awm thin nimahse thlamuang rawh eng a ti a tih. Keiin khawvel ka ngam ta. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Duh tak, Isua thisen a tlan. Pathian fai ni tih hre ta che. Tuipui te, i daikai a lai pawhin a chim pil dawn lo che tih kha Isaiah bung 43 chang hniah. Hallelujah! Meipui a kal lai pawhin i alh lo ang, i kang dawn lo. Chung chu a nih leh takin a thleng em? Thleng e! Exodus chhiar rawh. Bung 13 ah chuan bung 14 nen khan Tuipui sen chu Lalpan bangin a dintir a ni lawm ni? Khawchhak thli a rawn tir a, tuipui chu bangin a dintir a ni lawm ni? Hallelujah, Amen. Tuifinriat mawng chu lei charah siam a ni lawm ni? Amen. An hmelmah te hmaa Israel fate kha tuipui sen kan tirtu Pathian hi kan Pathian a ni tih hria ang u. A la danglam lo. Lalpa hi la danglam lo ve. Chuvangin he hri mai mai hian engah nge i rilru a lo tih buai? Engvangin nge vaccine hian a tih buai? Engvangin nge sorkar thupekin i rilru tih mang an? Isua ring ta che, Lal Isuan, Ka ngam tawh! a ti. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin min hmangaihtu avang chuan kei leh nang pawhin kan ngam zel ang. Rawm bungria chuan engtin a ti? Min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Mizo tawng hian a phawk chhuak zo lo. We are more than conquerors! Hnehtu aiin kan ropui zawk asin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawvel milian te leh khawvel sipai te chuan khawvel hmelma lawm an hneh. Keini chuan Lal Isua Krista zarah Amen he khawvel Lal Setana hi kan hneh tawh asin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Heng thupek chhuahtu Setana hmaah hian lo hlau reng reng suh. Hallelujah. Pathian rilru i tihna palh ange. Hlau reng reng suh. Hallelujah. Tehkhin thu ka sawi dawn. Mi pakhat chuan ui a nei a, chu a ui chu a lian khawp mai a, German Shepherd an tih hi a nia. German Shepherd hria chuanin a len zia in hria ang. Mihring tan pawh hlauhawm tham a ni. Ka chhuang em em mai a ti chu pa chuan. Tah chuanin chu German Shepherd chu sap ramah chuan kan hria ang a, sap ram in kha Hollywood film in lo en hnem tawh bawk ang a, in mi thla thiam ang chu. Kawngpui awm a lehlam lehlamah mahni compound zau tawk neiin in an neih thin hi maw khatiang kha a nia. Tichuanin i thenkhatin i hnim ten ching chi hrang hrang an hungna te kha an siam fel thin a. Chutiang chuanin ka ui chu zingah hianin footpath ah chuanin ka walk pui a, ka kalpui a ti. Ka chhuang em em mai, lian sia, chak sia. A ui dang hian an ngam dawn lo maw? Ka ka chhuang a ni ka ui kha ti. Mahse ka kalpui zel chuanin a piah lawkah chuan i thenawmte in an lo kal pel a. Thenawmte chuan ui te reuh te Shih Tzu an ti ang hi maw Poodle an ti ang chi maw khatiang zawk kha ning chu aw Poodle ang kha hmul thir ther ang chi ui te reuh te hi an nei a. Chu ui te reuh te chuan a rawn bauh ta alawm a ti. A bauh a bauh a, ka ui lianpui chuan a duh tawk hian a ching thei tih hi ka hre lutuk a. Mahse ka ui chu a len len nen khan a mei kha khup ta zul zul mai a, chu ui te reuh te hmaah chuan in tlawm ta nih chu ti. Ka rilru hi na lutuk a, awi len len nen khatiang mai mai te chu duh tawkin i thing thei awm si aw ti. Chutiang chiah chu ni, tunlai thil awmzia kan hriat hian hmelma pa Setana tih thaihna hma lei leh van lal thil tih theihna kawltu van lal fa kan lo hlauh hian e, aw kan Patan Pathian tan hian a rilru nat thlak hian a va han zah thlak dawn em tiraw. Chuvain ho u, chak tak leh huai takin i awm ang u. Huaisen takin he hun hi i tawn ang u. Hlauhna thlarau i nei lo, Lalpan a hriat tir a che vawiin ni ah hian a chhiah hlawh kal tlangin. Chuvain Lal Isua hi ropui ber rawh se. Lalpan a thu kan tih rik te kan za tan mal min sawm sak rawh se.